Han awm hahdam deuh ila zain chu biak inchhung te an ni lo bawk a, ih a lem nen tiang hianin kan han ti lang dawn a ni a. Kum 2025 yma inkhawmpui lian sakawr dai a neih khan kumpuan thupui atan ruihhlo do a thlang a. Chumi bawhzui zelna atan chuanin Durtlang Branch yma pawhin hun rei vak lo liam ta ah khanin helai hmunah ngei hianin kumpuan thupui hawnna an nei tawh a. Tichuanin chu mai chu duh tawk lovin Durtlang khawthlenga thalai pawl hruaitu hrang hrang te MC Hall Auditorium ah inkawm ho a tul an ti a, chutah chuanin KTP atangin hruaitute an va tel bawk a. Kumin Durtlang Pastor Bial inkhawmpui Durtlang Venghlun Kohhran a neih khan agenda pawimawh tak mai pakhat pawm a nei a, chu chu Durtlang Pastor Bial huam chhunga Kohhran hrang hrang ten nasa lehzualin ruihhlo dona kawngah hma la rawh se tih kha pawm a ni a. Chumi kal zelah chuanin Durtlang Kohhran Social Front te chuanin Durtlang Kohhran hnuaia fellowship hrang hrang te joint meeting an ko a, helai hmunah tho hian meeting neih a ni a, branch committee te kan tel thei a. Chutah chuan Durtlang Kohhran hnuaia fellowship hrang hrang ten HIV leh ruihhlo do letna pual hianin hun hman ni rawh se tiin a rel a, a pawm a. Chu hun chu zaninah hian kan lo thleng ta a. Zainah hian mimal tak chuanin insit a na hle mai a, mi heti zat rawn kal khawm te hma a thu sawi tur hianin tling lo ka inti a. Branch Committee ina ngaihtuah lai te pawhin mithiam zawk te sawm ni sela Kan hlawkpui zawk ang a tih te mimal tak chuanin ngaihtuahna a awm thin a, amaherawh chu ka kawvah a tla ta si a, tunlai ka hla duh em em mai chhiahhlawh hna dilna Upa Lanunpuia Hrahsel hla phuah kha rilruah hian a awm thin a, ka inbuatsaih lai pawn ka ngaithla nasa a, Zainah hianin he hna kan dil hi Pathian hianin min hman ve theihna tur atana a dah A ni mai ang a tih te keimah chuanin a awm a, chu hla chuanin min fuih phur ve hle thin bawk a ni. Chutiang chu Zaina kan hun hman tur a ni a, hei a thupui hi a khirh khan ang reng ka ti khawp mai a, hun hmasa lama kan lo hman tawh thin dan chu ruihhlo do program te a ni thin a, HIV leh ruihhlo do tih te kha a ni thin a, amaherawhchu zan inah chuanin Do letna a ni tawh a ni. A danglam viau angem ka hre lo a, Kohhranin nasa takin hma a la tawh thin a, sorkar ang pawhin hmalakna tam tak a awm tawh thin a, kan hlawkpui em? Kan ram hian kan hlawkpui nge kan hlawkpui lo tih te zainah hianin han inngaihtuah chiang ila, tu mawh nge he ruihhlo do hna hi tu mawh nge le? Keini thalaite hi A, keini chu kan fihlim alawm, kan chhungkua chu tu hetiang ang buai kan awm hleinem tiin kan inkuang kuah san mai dawn em niang? Chu chu zainah hian kan inngaihtuah thar pawh ngai hlein ka hria. Hei, FIFA World Cup hun lai a ni a, zainah pawh inkhel hmuhnawm tak tur a awm dawn a, dar sawm leh chanve ah Argentina leh Austria a ni maw kha inkhel tur kha? Nge Serbia zawk ka chiang ta miah lo. Hei ruihhlo do kawngah pawh hian ka hmuh danah chuan hei do letna a nih takah hi chuanin a hma chuan kan lo kan lo do thin a, kan lo inveng thin a, a tih lohna turin kan tlan chhe kual a, kan inveng a, kawng hrang hrangin hmalakna pawh a awm ang. Amaherawhchu zainah hian kan do let a ngai tawh si a, ka rilrua lo awm chu football ah pawh hian Defensive game khel ringawt hian thui tak hi a lo thlen theih hauh loh tih hi a khel thin te pawh kan awm a, kan hriat chian kan ring a. Chuvang chuanin attacking hi kan khelh ve a ngai a ni. Sual hian min bei reng si a, sual hian min do reng si a, ruihhlo hmang te, corruption hmang te, sum leh pai hemi duhamna hmang te, sex hmang tein min do reng a ni. Chuvang chuanin kan do let loh chuan kan chak dawn lo a ni, Zainah hian. Chu chuvang chuanin engtin nge kan do let ve thei ang? Attacking game kan khelh ve a ngai a ni, goal kan score a ngai. A chhan chu sual hlau emaw, Setana leh a thil tih theihna hlau a tlan kual tlan kual tur hi kan ni bik lo a ni. Ring Lal Isua ringtute chu sual ngam tur kan ni. Sual hneh tur kan ni. Pathian chakna ringa sual hi do a hneh tur kan ni a, chuvang chuanin Zainah hian chutiang ang rilru chu pu ila i hneh thei turin, hneh zel turin Zainah hian rilru pu ila tih kha thu hmaah kan sawi duh a. Tichuan a thupuia kan luh chhoh tak tak hmain Zainah hian kan thiannu pakhat hei testimony sharing rawn nei tur a awm a. Wendy a ni a, ani hi tam tak chuanin kan hre tawh thovin kan ring a, M-sex ah hian tunah hianin a thawk mek bawk a, Zainah hian ama tawn atang te, a harsatna lo tawn tawh atang te, a tawn mekah te pawh a niang, chungah chuanin keimahnin a kan hlawkpui thei tur ang kha Zainah hian sharing a rawn nei dawn a, tunah amah kan sawm anga hun rei lo sela tichuanin hman zawhah kan rawn chhunzawm ve leh dawn nia, Wendy lo sawm ang. Aw zan ina helai hmuna program pawimawh tak mai hmang tura lo kal zawng zawng te in zavaiin Pathian hmingin chibai ka buk cheu a, Pathian thu ih tawi te han tih lan hmasak hi ka duh a, keimah ih eng nge keimah nuna tana ka hman tangkai leh ka nun min kai hruaitu tin keimah ka innghahna Bible chang pawimawh tak mai a ni a, chuvang chuan rawn chhiar lan ve hrim hrim kha ka duh a. Umm Psalm sawmli pahnihna ih chang khat atangin Sakhi luite tui chak a thaw huam huam ang hian Aw Pathian ka nunna hi nangmah chakin a thaw huam huam a ni. Ka nunna ka nunna hi Pathian chakin Pathian nung chakin a tui hal a ni. Engtikah nge Pathian hma ka thlen anga ka inlan ang aw? Ka mittui hi a chhuna zanin ka chaw a ni. Khawiah nge i Pathian le mi lo ti cham chi a? Tih leh hetah a hnuai deuhah hian, Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmela damna avangin amah chu ka la fak dawn si a. Tih hi i ka rawn chhiar chhan tak a chu i Pathian beisei rawh a hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a i tih hi a ni a. I kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Ka tawngtai tawh lo mai ang a i hun te a hek loh nan. Doctor Ramdina khanin hemi hun sharing na hun rawn nei rawh min ti a, hun min nei tura min rawn sawm hlim hianin keimah lam ka in en a, ih ka insit em em a, tin ih engtiangin nge ka sawi ang aw ih tih kha ka rilru ah a awm a, amaherawh chu ih Pathian hnenah Lalpa hun tha min pe leh rawh tia ka lo dilna thin te kha a takin a rawn thleng niin ka hria a, ih. Min hre vek anga helai khawlai velah te pawh min hmu min hmu te pawh in lo awm tawh mai thei a, a hma chuanin a hma chuan han ti la hei ruih theih thil ah ka tlan nasa em em a, ih hmanni deuh lawkah tiang hian Pathian khawngaihna te changin ih nun kawng pangngai te ka rawn zawh chho leh tan mek ang chauh a ni a, chuvang chuan ih. Inhma ding tur hian engmah ka ni lo tih ka inhria, ama erawh chu keimah lam min en lo ula, keimah a Pathian ina kan ram leh hnam a him zawk theihna tur atana i sawi tura min duh ang ka rawn tlang aupui tur hi min lo ngaihthlak chak zawk turin zan inah hianin i inzavaiin i ka rawn sawm duh cheu a, chuan i topic Ang enge power point panga ang min pe a Doctor Ramdina hianin HIV chungchang leh ruihhlo pawh a ni tho ang a, tah chuan ih tawi thei ang berin rawn sawi ka tum ang a, umm ah kum 2002 khan HIV positive ka ni tih ka inhre chhuak a, ka inhriat chhuah hlim chuan a harsa ka ti em em a, ih khatih hun lai khanin Umm mi ina HIV natna vei te kan hmuh dan te kan en dan te kha ih a la ih an la hmu hniam em em a, an la rap em em a, an la hlau em em a, a natna avanga boral an awm pawh khanin ih phum nghal eng nge saranga ih tuama phum nghal hun lai ang hun kha ka inhriat chhuah hun lai a ni a, ka nun a beidawng em em a. Umm thi ve nghal mai tura inngaihna te tin khatih hun lai khan awareness te a la tha tawk lo a, ih kum nga pawh dam tling lo tur anga ih in zirtirna te kha kan a awm hun lai kha a ni a. Chuvang chuanin khatih hun lai khan kum nga kha diam dam tling turah khan ka indah lo hrim hrim a ni. Chuan kan bo bo lo boral ta ang ila ih engtiangin nge ih ka chhungte hian zahna an hmachhawn ang, mite hmuhsitna hi engtiangin nge ka chhungte hian an lo hmachhawn ang le tih khan keimah kha ih Min tibuai nasa em em thin a, zanah te hian ka muhil thei lo thin a ni. Chuan chutah chuan ka ka nun kha a nghawng nasa em em a, ka mang a ang a, Kohhran upa pakhat hnenah hianin min min tawngtai sak thei ang em min tawngtai sak thei ang em ih tiin a zing tawngtai inkhawm bang hi ih ka lo ka lo chang a ni an inkawtah hian. An chuan tlai ka sawi dawn hian ka hnuk a ulh thin. An in kawtah chuan ka lo chang a, a zing tawngtai inkhawm bang chu a rawn haw ta ngei a. Chuan ka chanchin te ka lo hrilh a, an inchhungah kan inzui lut a. Chuan Pathianin i turah a sengtir che nih kha min tia. Khatih hun lai khan ruihhloah pawh ka la buai lo a, ih pasal ka nei a, ih Dan pangngai takin pasal ka nei a, tha takin kan innei a, amarawh chu ka pasal khan ih a nun te a lo fimkhur lo avangin ih tikhan ka pasal atangin ka kai a, ih khan natna kha ka kai ta tikhan ih khami a nih vang khan hei a eng laiah khan nge Pathianin ka turah min seng tir kha ni ta ang tih khan keimah kha ka inzawt nasa em em a, kha khan min vaw chau lehzual a, tichuan. Min tawngtai ta a, min tawngtai pawh khan ka lu ka lu chungah ka lu chunga kut pawh nghat tha ngam tha tha duh lo khan ti hian si si lo hian kut hi a lu ka lu chungah khan a nghat a, min tawngtai zo a, a kut hi va sil nghal mawlh mawlh bawk a, kha khan Kohhran mite ka hmuh dan kha min thlak thleng ta hluk mai a ni. Min thlak thleng sak mai piah lamah khan Kohhran upa te hi rinna ka nei tawh lo reng reng kha tih hun lai khan chhete mahin mi piang tharah hian ka dah ngai lo kha tih hun lai khan chuan chu chuan nasa takin ka nun kha a hruai khaw lo ta. Chuti hun lai pawh chuan ih Pathian kha enge ka la beisei a ni. Ih Kohhran mite zingah tal tam ila, inkhawm tam ila ih Enge ih an thlamuanna kha ka hmuh kha ka inring a nih chu chuan ih mahse ka chanchin kha tikhan khami kohhran upa te chhungkua khan tikhan khawi khawi a mawni khan an lo sawi kual bawk si nen khan tikhan ih tum lo deuh khanin ka tlang thang ta chuan biakinah te khan kal a min hretu a ruka enge keimah pawhin ka lo nel ve em em thin te khan ih Tia inthlahrung deuhin ka va kal a, a thutna hnung berah te hian keimahin ka thu a, min en hrek hrek a, ka bulah thu tur reng reng awm lo, tap chunga biakin atanga ka tlan chhuah te hi awm thin a ni. Tin, khawtlangah ni se ih mitthi in kal tih te khatiang angah te khanin tap chunga in in lam pana ih ka tlan haw chang te hi a tam em em thin a, mi ina ih HIV positive te an hmuh dan te kha ai a la ten enge a la hniam em em a, chuvang chuan kha khan min ti chau a, min ka hmun kha min vuah vuak chhiat sak a, Pathian kha a awm rin lohna te ka nei ta tikhan ih chuan tikhan ka tal ka tal a keima thiah phak ang tawk khan ka tal ka tal hnu khan ih Hetah ruih theih thil lam ti thin ka thiante ho bula ka tan kha ka hetia ka va tal khan ling ta tlat a inhriatna hi ka nei ta nih chu a chhan chu ih an ni kha chuan min thin hrik miah lo ka bulah an thu a min kuah bawrh bawrh a ka thil ei lai min ei tawmpui a tikhan min khatiang ang a nih vang khan an zingah khan ih Thlamuang ta riau, leng ta riau a inhriatna kha ka nei ta. Chu chuan ih tih ve duhna ih min thlen ta. Tichuan damdawi te ka ti chho ta tikhan ih khatia ih vawi hnih khat lek tih tuma khatia ti khan a ngawl a thuk zawk a vei eng nge ngawl a ngawl veina thuk zawkah khan min hnuk lut ta. Amaherawh chu ih Kum 2011 khanin i Pathianin i enge i chu chu ka positive na pa nen chuanin kan inthen a i khatiah ang teh nuaih kan nih avang khan. Kan inah ka haw leh ta chuan a hnuah sanghnih sawm pakhatah hianin Pathianin pasal tha tak min pe a, ih chuan kan innei reng a, fate pawh kan nei ta tikhan kum sawm dawn kan inneih hnuah min ui re san leh a, chuan ih ka nu bul lah bawk hian ka let leh a, ka fate nen kan let leh a, tiang chuanin ih hun te ka hmang chho ka hmang chho nawk nawk a, ih chuan sanghnih sawmhnih. Kan ka fate pa nen khan sanghnih sawm pariat ah kan inthen a chuan ih sanghnih sawmhnih pali ah hianin kan thianpa ka thianpa pakhat hianin a min boral san thut mai a ih khami ka la na lut tuk kha tian ruih theih thil ah khan ka tlan chho leh ta kha a ni ta chuan hmanni lawkah hei ih ka Mang ang khanin Pathian hnenah hian ka tawngtai thin a ni zanah hian Lalpa min puitu min pe rawh hmana midangte tana malsawmna ka nih thinna ang nun te kha ih min neih tir leh rawh ih tih hian ka tawngtai thin a ni. Mahse khawi atangin nge tanpuina tur hi lo kal ang ka hre ngai lo hrim hrim. Mahse beidawng lo hian ka tawngtai thin a chutah chuan Pathianin thian tha tak mai min pe a ih hei A amah chuan a hming lam rik te hi a duh kher lo mai thei a, Tai hi Pathianin min rawn be hlawl mai a, i Tai hian min rawn sawm a tikhan nun beidawng taka nun buai chuar nuai a ka awm lai khan min rawn sawm a, i chu pawn ka la duh mai lo a inkhawm te i hei a rual a. Biakinn han kal teng te pawh kha ka la duh mai lo a, ih ka la tang na ang reng khawp mai a, kar hnih kar thum ang vel kha chu ka la hnial fi tha thlak a, mahse Pathian hnena a tanpuina ril reng chung si khan ih taina min sawmna kha hei ka hnawl zel a nih chu, a chhan chu a hma ang bawk a, ih tun hma a khatiang hei hmuh hmuhsit ka lo tawh thinna ang kha ka tawng nawn leh ang tih ka hlauh avang khan Ta ina na, ta ina khatianga min rawn sawm pawh khan vawi leh khatah khan ka pawm mai ngam lo ta in, ta ina min rawn sawmna kha ih amarawh chu a beidawng duh lo a, beidawng duh miah lo a min rawn sawm min rawn sawm. Hei inkhawm zan apiang hian min rawn sawm a, ka lo sawm ang che aw, ka lo nghak ang che chutah khatah a hi a rawn ti chiah a, khatia beidawng duh miah lo a min rawn sawm. Chang changna khan vawiin ni ah chuanin ti hian ruihhlo atangin ka zalen phah mai piah lamah nun kawng dik zawh thei turin ti hian ke ka pen a, vawiin ni ah in hmaah ih rawn ding thei hial turin Pathianin ka nunna min zuahsak a ni tih hi ka rawn sawi ve hrim hrim duh a, ih a lawm pawh ka lawm em em a, ih. Min rawn sawm thin laia ih min beidawn ih ka lo hnial ka lo hnial lai khan min beidawn san ta se ih vawinia hian in hma ding tur hi ka awm kherin ka ring lo ih amarawh chu beidawng duh miah lo a min sawmna khan ih tun hunah chuan ruihhlo atanga zalen mai piah lamah in in zingah inrualin Pathian fak thei tura ih ih nge ih Ka awm te hi a lawmawm ka ti tak zet a chuan ih a tawp berna atana ka sawi duh chu engtiangin nge HIV leh ruihhlo a buai te hi ih engtin nge kan tanpui thei ang tih hi ih kan kan inzawt ngai em kan inngaihtuah ngai em tih hi ih ih eng eng nge ui tawngkam hi ka thiam lo lutuk a ih ta ina beidawng miah lo a min sawmna ang te kha ih a tha em em in ka hria a teh ang zawng te khanin thalai tam tak hianin tawngtaia Pathian dil a an tana dil chu a tha teh meuh mai amarawh chu Pathianin a hna a thawh hun chauh kan nghah a tawngtai ringawt a umm Kan tawngtai vak vak ringawt a, keimahni kan chet chhuah si lo chuan maw ih he ti laia nun beidawng tak a lo thu reng pawh khan keimahni kan va chet chhuah hun pawh kha an lo nghak ve reng thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle in ka hria a, ih enge ih a thlarau lampang zawng ang te Pathian thu lampang zawng te a ih tawngtai in tawngtai pui tawnna ang zawng te pawn a tha lut tuk a ni. Amarawh chu keimahni hi che chhuak ang u, kan ngaihtuah a ni. Ih khawngaihna ni loin hmangaihna in en ang u maw? Khawngaihna chuan ih tawp chin a nei dawn, hmangaihna erawh chuan Pathian atanga hmangaihna erawh chuan tawp chin a nei dawn lo. Chuvang chuan khawngaihna ni loin hmangaihna dik tak nen en ila ih kan zingah kan hnenah hian ih An rawn tal luh theihna turin, keimah anga in hruai luh theihna tur hianin kan zavai hian hna kan thawk thei a, ke kan pen thei a ni tih kha i hre thar nawn leh ila tha hle in ka hria a. Chutiang tur chuan Pathianin i kan zavaiin a Thlarau Thianghlimin min awmpui sela, a thu tlem te kan tih rik te kha Lalpan kan za tan mal min sawm chak rawh se. Ka lawm e. Le. Hei a lema kan hmuh ang hian Lal Davida khanin min runtute chu um ila kan la um pha ang em tiin Lalpa a rawn a, ani chuan um rawh i um pha ang a, i chhan chhuak vek ang tiin a chhang a ni. Tiang chiah khanin kan hmaa sharing rawn nei pawh kha a ni tho a ni. Zainah hian thalaite hian um tur kan nei a, kan um tura hi Pathian ṭihna nen Pathian rawn chunga kan um phawt chuanin kan um pha dawn a ni. Um tur an tam hle mai tiru, kan chheh velah khawlaiah a ṭhen chu zana hawna chang pawh hre lo, hawna tur pawh nei lo te pawh an ni thei a ni. Khang te kha kan kova awm an ni a, Pathianin a um rawh, i um pha ang a tih te tho kha an ni a. Chuvang chuan zaninah hian khang ang harsatna tawk te Awm dan te an nih phung te khang kha zainah hian kan sawi chho dawn a, hun kan ra lei la rei lutuk lo turah te pawh han ngai ta ila. Hei hi Mizoram Statistics kan hmuh Shalom Society ina an chhinchhiah dan a ni a. Ruihhlo avanga thi hmasa ber kan hriat chu Mizoah chuanin kum sangha zakua 84 ah khanin mipa pakhat a boral a, a hnu lawk kum 1994 ah hmeichhia a boral leh a, a hnuaia kan hmuh ang khanin helai hian in hmu thei vekin ka ring, inchiu thin. Naupang ber an hmuh chu kum 11 mi a ni. A rapthlak khawp mai diru, kum 11 mi chu zainah hian kan awm kher lovang, kan naute rual daih a ni. Chuvang chuanin ruihhlo hianin Kum a thliar hran pa lo va, sakhua a thliar hek lo va, kohhran pawh a thliar lo va. Chuvang chuan kan zavaia kan tan rual a, Zainah YFC member te pawn rawn awm a, kan thawh ho a, kan tan rual hi a ngai a hun tawh tak meuh meuh a ni tih hi Zainah hian he statistics kan hmuh atang hianin a lang chiang hle in ka hria a. He ruihhlo sualin a hmanrua a hman thiam em em mai hi Ruihhlo avang hianin Mizo thalai tam tak an lo thi tawh a, tam tak ka tarlang lo vanga hei kum 2025 ah khanin ruihhlo avanga thi mi 118 kan nei a, mipa za an awm a, hmeichhia 18 an awm a. Hei hi Excise and Narcotics Department tena an chhinchhiah dan chauh a ni, kan hriat theih chin a ni, kan hriat theih loh hi tam tak mual liam thi, overdose a thi kan han tih te kha tam tak an awm a. Tichuanin kuminah hianin June ni 12 thleng khan ruihhlo avanga thi Excise and Narcotics Department in an chhinchhiah chin chu mi 20 a ni a, mipa 17, hmeichhia pathum an ni a. Turu khawp mai tiru. Tunah hianin Mizo thalai sang tel hi ruihhlo avang hianin an boral tawh a, a bik takin mipa hi 170 vel an ni a, a tam zawk kan ni ngei ngei bawk a ni. Mizo thalai a bik takin mipa te kan tan a ngai leh zual hle mai. Hei bakah hianin hei ruihhlo do kawnga Mizoram a thawh hlawk pawl kan han tih chu MSEX te an ni ang a, a dawt lehah chuanin MSD and RB an tia Social Welfare Department hnuaiah hian an ni ho hnuaiah hianin hei a bik takin MSEX hnuaiah hianin hemi drop in center kan han tia hi district tinah hianin a awm vek a, chutah chuanin ruihhlo a chiu a inchiu thin te An record chin hi tunah hian mi 10,000 20,000 an chuang tawh a ni Mizoramah. Chu chu a inchiu bik te an ni a, record loh tam tak an awm bawk anga chuti taka tam a nih avang chuanin khang 10,000 20,000 zingah khan a tam zawk chu kan KTP member puite an ni tih tur a tam hle mai tiru. Hei kan en ula engvangin nge ruihhlo do hi kan tih teh fo le kan tih chuanin helai a lem atang hianin kan hmuh theih mai kan ring a. Mizoram map han en ta ula Mizoram hianin international border hi Myanmar leh Bangladesh nen hianin kan nei zau hle mai a. Myanmar nen hianin kilometre 404 kan intrawm a, Bangladesh nen hianin kilometre 318 a ni a. Interstate border kan nei bawk a, Assam kan tih te, Tripura, Manipur kan tih te, heng te nen hianin Golden Triangle kan tih, khawvela ruihhlo siam chhuak tu tam ber Myanmar te nen hianin kilometre 404 kan intrawm a ni. Heng siam chhuaktute hnen ho hianin Mizoram hi drug route an tia a lema kan hmuh ang hianin National TV ah chuanin hmanni lawkah an rawn tih lanah chuan Mizoram the new drug transit route an ti a ni. Mizoram hi ruihhlo tawlh rukna hmunpui a kalkawng lian tak a ni tiin national newspaper ah leh television ah chuan Mizoram hi khang kha kan lan dan a ni tawh a. Chuvang chuanin Mizoram ah hian ruihhlo hi a tam hle a ni. A tam a ni tawp mai a ni. Nitin hian an man a ni min lawkah pawh hawng engzat nge news ah zing tin news luahtu bera chu ruihhlo chuti zat chu an man tih hi a ni deuh reng mai a ni. Chuvang chuanin kan thalai te hian engtin nge tan kan lak a, engtin nge kan tan ho thei ang? Tih tur a tam si a, a ruihhlo ngai tam tak an awm a, chung ho chuanin khawlaiah an duh an hmu reng bawk a ni. Chung vel te chu nia tunlaia ka rilru ti hah deuh tu chu tleirawl pakhat min rawn pantu hi a awm a, Amah chu sawi la kan hre mai thei a ni. News ah khanin an rawn lang vak tawh a, a hming chu ka sawi lo anga Chanmari kawna street street fight te kha an nia, a tlan chhe zawk te kha, aw bike hnunga chuang tlan chhe zawk te kha an nia. Kha kha ka rilru an tih mang anna chu number four avanga buai thin a ni a, A buai mai ni lovin tunlai tleirawl rawn chhuak thar zawk te hianin ah thil hi kan ti changkang tawh lutuk a, number four pawn ti tawh lo a, heroine pawn ti tawh lo a, ice an tia ah a vawh hmel ngawih ngawih tawh a ni. Maw a nawm hmel ang tur khanin sual hianin thil hi a rawn set thiam khawp mai a, chung ho ina an tih chu kan kan inkawm thui zel a, number four mai a ni tawh lo, an hmuh apiang an ti tawp tawh mai a ni. Hun hmasa lamah te chuanin methamphetamine te kan hria anga i drugs stimulant an tia min ti tha tho theitu hi nia chu chu a an hlau khawp mai a, hetah number four ti thin kan han tih te pawh hian an ti ngam ngai lo a ni, a rap thlak lutuk a, chung pawh chu tunlai rawn chhuak thar ho hianin an ti hreh tawh lo a ni, methamphetamine an rui a, an ruih dan zawng zawng kha chu ka sawi lo ang, amaherawh chu an pawisa tawh lo, a chhan chu Khang ang zan boruak zan a tlan nen bike ride nen khang nen khanin a ruih tur kha a inhmeh tawh lutuk a, chu chu sual hianin nasa tak hianin ruihhlo hi kan thalai te ei ral tur hianin a hmang mek a ni. Engtin nge ruihhlo hi kan do thei ang? Sorkarin a dova programme hrang hrang a awm thin a. Kohhranin nasa takin a do va, chutah chuanin thalaite hianin engtin nge ruihhlo hi kan do ve thei ang? Han ngaihtuah chho dawn ta ila, hei ruihhlo dawn do dan hi chi thum a awm a, chutah chuanin a hmasa berah chuanin hei demand reduction an tia, a dawt lehah chuan harm reduction te an tia, supply reduction a awm leh a, supply reduction kan tih hi chu Ruihhlo lo lut tur nichina map kan hmuh ang khan Burma atanga Tiau an rawn kan a, tiang chuanin a then chu Manipur lamah te a kal a, khang ang rawn lut tura kha ih supply reduction lama thawktute chuanin an lo dang thin a ni. Chu chu supply hei yma kan tih te, ngo hrang hrang, Excise and Narcotics Department te, kan police te hianin an man fo a ni. Amaherawhchu thalaite a kohhran anga tan kan lak theihna Pawimawh deuh mai chu demand reduction kan tih hi ni ta a ni. Chu chu demand reduction chu enge kan tih chuanin thalaiten an mamawh zel tur, ruihhlo ti thar zel tur venna a demand a tih tlem a kha demand reduction ina a tum a chu ni ta a ni. Chu chu Kohhran te, thalai pawl te, yma kan tih te pawh hianin kan thawk thei vek a ni. Demand kan tih chuan a mamawhna Kan ramina kha ruihhlo kan mamawh zel tura kha tih tlema kha a tuma kha a ni ta. A harm reduction kan tih chuanin harm kan tih chuan ruihhloina pawi a lo khawih tawh te, a lo ti mek te emaw ah enge ruih hriau thianghlim lo hmanga natna tha lo tak tak kan kai zel tur venna tur atan khanin harm reduction kha a lo kal ta. Hei tunlaiah phei chuan YFC lampang te an awm bawk a, ih hei Ruihhlo hei hi a bik takin Proxyvon hun lai khanin an inchiu thin a, chu Proxyvon-a an inchiu naah chuanin an vein ah te tikhan inchiu tur ni miah lo an inchiu hmang khanin an vein te block a, an mah hnai te insiam a, infection te a lo awm a, chuta tang chuanin enge an ke kha rawn vung a, a pan a, a then te phei chu tan ngai hial te pawh kha a ni thin a ni. Chu chu heng ang harsatna tawk hi tam tak Mizo thalaite ngei an awm a, hei hemi ngei pawh hi kan kan thalaite, kan thiante pawh a ni maithei, kan ute tawrhna a ni. Vawiin thlengin kum tam tak an tih tawh loh hnuah pawh heng hi an la rawn kalpui thin a ni. Chung chu a reh vang vang a, heroine in a rawn thlak a, heroine a rawn lut a, chu chuanin a inchiu a, a lang lem lo, a rim pawh hriat lem loh, taksa ah pawh inchiu tur na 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 chu hnuhma pawh a nei har deuh. Amaherawhchu tunlai heroine hi hemi ka rawn tih lanna chhan chu tunlai heroine hi a chhe tawh lutuk a ni. Kan thiante kan hrilh a ngai, kan unaute, kan chhungkua, kan u leh naute ah an lo awm a nih pawhin kan hrilh a ngai a ni. Tunlai heroine ah hianin thil a pawlh dalna tur an hmang nasa tawh a, chu chu Mahni kan zawh pakhat phei chu Ajinomoto in ten lo pawlh a ni awm e. Thil chi hrang hrang hei soda hma soda te an lo pawlh a, an chawk phuan suah a zel mai a. Khang kha a ruihhlo quantity siam tam tur khanin thil hrang hrang an pawlh a, chu chuanin tunlai heroine ah hian heng ang hmana kan hmuh thin ke pan, ke vung, khang ke tan ngai kan han tih hial te pawh kha a rawn siam leh thei a ni. Chuvang chuanin hemi kawngah hianin a hrelo te kan hrilh tam a ngai a ni. Tichuanin ruihhlo kan do dawn chuan kan do kan hriat chian a ngai a ni. Sual hianin a lo hmang thiam khawp mai a. Number four, a bik takin Vietnam War hun lai khanin history lam zir mite chuan kan hriat ka ring a. Viet American sorkarin sipai a tir a, Vietnam sorkar do turin, Vietnam do turin. Chuta ram lian tak pakhat hmingchhiatna chu drugs a ni. Vietnam sorkar khanin American sipai ho kalkawngah ruihhlo leh nula an lo tawk tar a. Chu chu do zo loin, paltlang zo loin America sorkar a hmingchhia a ni. Chu chuvang chuanin khawvela sorkar leh ram ropui ber pawh a hmingchhiat chuan keini pawh hi sual hianin min bei, min hma, he ruihhlo hmang hianin min ei ral thiam lutuk a ni. Chuvang chuanin kan do tura hi kan hriat chian a ngai a, kan do tur chu enge kan tih chuan addiction an tia, ruihhlo ngawl veina, hei tree of addiction, ruihhlo ngawl veina kungpui an tia, hemi thingkung hi kan hmu theuh ang a, hei hi a thingkung a chu a ni ta a, han en thla vang vang ula a hnuai hi kan hmuh theih chin chu khawlaiah an rui a, an intibuai a, nupa inthenna te thlen a. A lerah kan hmu, an natna kan hmu a, an harsatna kha kan hmu thei a ni. Amaherawhchu a hnuaiah hian eng nge awm kan tih hian zung a lo kaih tawh a ni. He ruihhlo ngawl veina kungpui hian zung thuk tak a kaih a, chu a zung kaih chu kan pawh chhuah then loh chuan, kan pawh phawi loh chuan A ngai te bawkin kemah a lut a, a piang thar a kan ti a, a ngai te bawkin a rawn let leh a, a relapse kan ti a kha, a tha thei tak tak tawh chuang lo ang tih te kha a lo awm phah ta thin a ni. Chuvang chuanin he thil hi kan hriat chian loh chuanin kan buai fo ang, kan beidawng fo dawn a ni. He ti laiah hian soil a awm leh ta a ni, thlai thlai kan phun dawn chuan, thingkung kan phun dawn chuanin lei tha a awm a ngai a ni. Chutiang chiah chuanin addiction kan tih ngawl veina pawh hian chawmtu atan lei tha a ni tawh kher lo anga lei chhia a nih zawk tawh mang a, lei chhia a mamawh a, chu chu eng nge a chheh vela thil chi hrang hrang chawmtu awm a kha, amah a harsatna awm te, a lungngaihna te, a beidawnna te, rilru natna a neih te khan a rawn chawm thar leh thin a ni. Chhungkua inthenna khawharna awm te khan chu chuanin a rawn chawk tho a, a ngai te bawkin a kungah rah kha a rawn chhuah leh thin a ni. Chuvang chuanin kan hriat chian ngai em em mai chu ruihhlo ngawl veina kan tih te he addiction kungpui atanga kan zir chhuah tur chu zung a nei a ni, zung kaih thuk tak a nei tawh a, he zunga kaih thuk tak hi chawmtu lei tha a lo nei leh zel bawk a, chung ang chu kan zuk hmuh thlen a, kan zuk Puih dan kawngah pawh heng ang hi kan thlir thiam loh chuanin tam tak chu an tlu leh mai thin a ni. Tichuanin thluak hi tlem te han sawi kan duh a, thui ka sawi lo ang a, ruihhlo ina a khawih pawi ber chu kan thluak hi a ni. Taksa te chu nichinah kan hmu a, a khawih pawi a kha chu kan thluak hi Pathianin a min siam danah hian pawimawh lutuk a ni a. Hmanzanah drop-in centre pakhatah Bawngkawnah kan zuk kal a, chuta an zawhna ruihhlo avanga harsatna tawk kum tam tak lo bei tawh, lo fight tawh, lo that tuma lo bei tawh ina zawhna pakhat a neih chu ka mizia hi a hma chuan chutiang khatiang chu nia, mi polite tak, mi biang biak thiam tak, Mi hma a din pawh a zam ngai lo ka ni thin a, amaherawh chu ruihhlo a ka buai hnu atang hi chuanin khang kha ka nei thei tawh lo a, chu chu lo nghei chho ta ila ka nei let leh thei angem, ka confidence a kha kei ka inrin tawkna kha ka nei let leh thei angem a ti a ni. Zawhna kha pawimawh ka ti khawp mai a, chu chu he thil hianin a chhang dawn a ni. A awmzia chu ruihhlo khanin kan taksa kan han kah luh chiah khanin. Ruihhlo ka sawi khanin nia heroin a ni thei a, zu a ni thei a, ganja pawh a ni thei a, a hmawm chi pills kan tih te pawh engmah sawi dah sana dah hniam bik kha ruihhlo ah chuanin a awm thei lo a ni. Ruihhlo ngawl veina kan tih kha chuanin ruihna ruihna na kan hman hrim hrim a kha chu a huam vek tawh a ni. Mak ka tih deuh mai chu lehkhabu kan chhiar pakhatah chuanin Manipur ah khuan Bawng ek an lo rui thin a, changkang lo sawt khawp mai a ruih tur ro ro bawng ek lo zawn kha chu bawng vulh hnai kan awm lo bawk a, kan zawng lo tur ah ngai ila chu an beidawn tawp ah chuan ruih tur hi an zawng an zawng mai a ni, laiking vun te zuk rui duh a mawle, ka hrilh fing ang cheu tih chu ka hlau khawp mai, ruih tur chi hrang hrang hi a tam lutuk a, chuvang chuan hei helai ah hian kan tum ber kha chu kan thluak a nawmna siam a kha a ni ta a ni. Chu chu Pathianin a min siam danah hian keimahniah hian nawmna pe chhuaktu thil hi kan nei vek a ni. Chu chu ruihhloin a rawn thlak chiah khan a rawn tam ta a ni. Hei kan ei duh zawng tak ih hei Pu Fimpuia ten vawksa an han ei a, tui ti taka vawksa rep a thau an han hmawm khanin hei hi rawn thleng ta a ni. A nuam, a tui kan tia, kan hlim a, kan eng nge kan satisfy thin a ni. Khatiang chiah khanin ruihhlo avanga harsatna tawkte hian an thil tawna chu miin ruihhlo a tih chuan hei hi rawn thleng ve thung ta a ni. Pathianin a keimahnia nawmna a dah let tam fe kha a rawn chhuak tawh thin a, chu chuanin engkim kha a dik thlap maw, a fel vek. Khawlai phiah te kha a chak awm a nuam tawh a ni maw, taima lutuk a ni. An han sawi tak tak phei chu a bik takin heroine a inchiu thin te hi a nuam an tih hi dawt a ni miah lo a ni. An han invit a, an han thun a, khelah te hian hnungzang an zawh chho riai riai an tia. Ka khaidirim an rawn nam chhak hi chu engkim hi a dik vel vek an tia. Tunlai heroine phei chu khainirim pawh nam thei tawh lo an ti leh nghal a. Chu ang chu a ni, nawmna an duh a, famkimna, thawvenna an duh a ni. Amaherawhchu Enge pawi ta kan tih chuan ruihhloin hnathawh hun chhung a nia, chu hnathawh hun chhung chu a hun rei lo te chhung a nia, a hnathawh hun chhung a zawh chuan a dose dang next kha ngaihtuah leh zel a ngai tawh a ni. Chuvang chuanin he thila hi enge a pawimawhna chhan kan tih chuan anmahnia a nuam a lo tih thin, a hlimna thin, a game khelh nuam tih zawnga kha ruihhloin a rawn thlak thleng tawh a. Chumi nei let leh thei tur chuanin he thila hi ngai awh thei tura an siam a ngai ta a ni. Zan mu thei lo khanin zan mu leh thei tur chuan hun a duh thin kan ti a taka kha a ni ta a ni. He thil, he Pathianin a min pek kan nunphung pangaia inrawn insiam thin a hi ruihhloin a thlak tawh chuan neih let leh chu har tak a ni. Amaherawh chu chanchin tha avangte leh keimahni kan invawnna kan hma kan sawn kan nunin a hma a sawn zel a ruihhlo kan thlah chuanin he thila hi a neih let leh thei a ni. Hei hi a science tak pawha a hrilhfiahna awm thei a ni. Chuvang chuanin ruihhlo ngawl veina hi a tawp lo a ni. Kan tha chhuak leh thei, an tha chhuak leh thei. Nun kawng pangngai, nun phung pangngai in an nung leh thei a ni tih hi he thil atang hianin kan zir chhuah tur ni ta sela. Kum sangha zakua 70 khanin Doctor Bruce K. Alexander an tia, ani hianin research a bei a ni, zir chianna a bei a, chu chu Red Park Theory of Addiction a tia. Chu theory ah chuanin sazu hmang hianin I zirchianna bei a ni. Hei damdawi chi hrang hrang hi sazu hmang hianin zirchianna an nei thin a. Chuta zirchiannaah chuanin he addiction hi a rawn hrilhfiah chiang hlein ka hria. Chutah chuanin bawm pahnih a dah a, chu bawmah chuanin pakhat zawkah chuan sazu pakhat a dah a, A tui in tur a dah tel a, a bulah chiah chuan heroin a dah bawk a. Bawm dang a dah leh a, sazu dang a dah leh a, chu bawmah ve thung chuanin tui a dah tho a, a bul chiahah heroin a dah bawk a. Chuanin a kawm hlim tur enge a sazu thiante maw kha ang kha a dah bawk a ni, a titi pui theih tur maw kha ang chi tur kha a khawhar loh nan. Chu chu an han zir chiang an han zir chiannaah chuanin Helaia a dah sazu hianin heroin helaia a dah hi a in ta char char mai ni. Helama mi ve thung hi chuanin heroin thlang lo khan tui zawk kha a in tih kha a hmuh chhuak ta a ni. Chumi na a entir chu number four kan tih te, zungawl vei kan tih te, harsatna tawk hrang hrang kan tih te hi An khuahar vang te lo ni. Helaia mi hi mal ngawih ngawih in a awm a, a khuahar a hmel hi han en ula, a khuahar hmel ngawih ngawih a ni te ru. Khang kha a nih avang khanin Khawharna te an nei a, chu chuanin tui thlang lo khanin a ruih tur kha a thlang ta a, chu chuan a inkawm hlim ta a ni. A bula mi ve erawh hi chuanin thian a nei a, kawm hlimna tur a nei a, tih tur hrang hrang nuam deuh khanin a siam a, Khami a nih avang khanin heroine chu a tem chhin a tem chhin ve ngei amaherawh chu a dawt lehah chuan tui hlir kha a thlang tawh tih kha an zirchianna an hmuh chhuah chu a ni ta a ni. Chu chu vawiin nia kan hun hman mekah pawh hian kan chhungkuaah hian kan hlim em? Kan khawhar rukna kan nei em? Harsatna kan nei em? Chu chuanin ruihhlo ngaite khawvel kan tia hi a rawn hril thui khawp mai he zirchianna atang hian. Chuvang chuan kan hmalakna turah pawh hian an tan hian khawvel nuam kan siam em tih hi kan zanina kan rawn inkhawmna ngeiah pawh kan kohhran huam chhungah kan khawtlangah hian an tan hian chenna tlak, kawm tlak kan awm em tih hi he zir he experiment atang hianin zir chhuah theih niin ka hria. Tichuanin Stage of addiction tih hi sawi thiam a har khawp mai a, a enge a dah dan research atangin emaw khawvel thiamna hmang pawh hianin he a stage ruihhlo ngawl veina serious dana hi dah hleih theih pawh hi la ni lo a, hetiang hianin kan rawn dah chhin a ih in pawm zawng a ni em ka hre lo a, hei Natna thenkhatah chuanin cancer kan tih te ah eng nge natna chi hrang hrangah chuan stage one, stage two eh cancer stage four a nih tawh chuanin a serious tawh lutuk a ni, a kal hnai tawh ang a, treatment lak awmzia awm tawh lo ang a te kan ti thin a. Addiction ah ve thung hi chuanin eng angin nge kan kalpui thei ang tih hi kan hriatpui ve ngai a ni. Kan thalai, kan naute lo ti ru ve zeuh zeuh te an awm em? Kan chhungkua ah, kan u ah, kan u te kan naute emaw kan thenawm te ah Kan Sunday School zirlai te ah ti ve thin an awm em? Hemi atang hian han teh dawn ila, Stage one atanga Stage three chhunga awm an nih chuan enkawlna tha tak an dawn chuan stage sang zawk an kal kai zel na tur atan hian kan la veng thei a ni an ti a ni. Stage one ah chuanin vawi khat tih chhinna te an awm a, a then chu thiante tih avanga ti ve zeuh zeuh enge Picnic na a ni emaw, chaw eikhawm na a ni emaw, khang ho kha stage one ah an awm a, an la naupang viau a ni. Stage one a awm hemi stage one a awm ho hi chu experimental stage an ti ve chhin, try chhin maw kha ang kha an la ni a. Chuvang chuanin thununna hmang te pawhin kan la sim tir thei a ni, kan la tih chhunzawm tir lo thei a ni. Chu chu a dawt leh ah chuanin stage two chu regular use an tia, an rawn ti zing tial tial a. Weekend ah amaherawh chu hun bi nei khanin an la ti ve a ni. Weekend ah an tia kar khatah vawi khat chiah ka in, kar khatah vawi khat chiah ka zu, ni khatah ka dose chu chutiang zat chiah chu nia te an tia. Kha ang kha a ni, amaherawh chu a then chuanin rilru hah chhawk nan tih te pawh a nia. A dawt leh ah chuan risk a rawn awm tan ta a ni, harsatna a rawn thleng than ta a ni. Chutah chuanin zirna te a rawn ti buai a, chhungkua a rawn ti buai a. Eizawnna hna thawk hlei thei lo ten an rawn awm chho a, nunphung a ti buai tan a, chutah chuanin hei tawhsual tawh palh theihna taksa ah pawh natna te pawh rawn awm chho tan a ni, an regular taka an hman chhoh khan chu chu stage three ah khanin kan dah ta a ni. An kum zat te an tih rei a rei hun chhung kha chu sawi thei loh, a then chu thla hnih khat leka number four tak phei chu thla hnih khat leka a ngawl vei ta te pawh hi an awm a ni. Nikumah nu pakhat hianin kan inbia a, a fapa rawn hruai thin a ni a. Chu naupang chu kum 18 mi hlek a ni a. Kan inkawm kan inkawm thin a, inah te min rawn kal chilh a. Ganza zu thin a ni a fapa chu. Ganza hre lo kan awm ka ring lo va, a then chuan weed te an tia, khaw pakhatah phei chuanin Lalnun Nema an tia, an hming khan lo phuah mawi khawp mai a. Chu chu a zu thin a, a pawi tihna em em pawh nei lo va, theihtawpin a serious zia kan inhrilh a, sim turin kan infui a ni. Thla hnih hnua a nu ina min rawn phone chu a lungchhiat thlak lutuk a ni. Number four chu a lo ti ta nge nge tih kha a ni ta a ni. Ganza atangin number four ah thla hnih chhung lekin kha tleirawl te kha lut a ni. Chung ang chu Setana Setanana min thlem dan te Ruihhlo stage a siam chhoh dan te hi a fing phakar lutuk a, chuvang chuanin kan do let dan kawngah pawh hianin kan thlarau mit hi kan tih men a ngai a, chuvang chuanin thlarau thianghlim puihna kan mamawh tak zet a ni. Hetah hianin stage four ah kan kal anga dependence Mamawhna a rawn awm ta a ni. Ruihhlo kha a mamawh tawh lutuk a, a taksa khanin A tih loh chuanin thin letna a rawn awm ta a ni. Thin letna kan tih chuanin ruihhlo min an tih loh chiah hian an taksa ruh za kan tih te, zan mut theih loh te, taksa na kham them thum khawsik thlengin tiang khanin a rawn awm tawh thin a. Chu chu vawiin nia ruihhlo avanga harsatna tawk tena nghei an tuma an theih loh leh chhan ber pakhat chu withdrawals hi an chhuan lam pakhat a ni. Amaherawh chu, chu chu a dik miah lo. Chu chu kan hriat atan ih kan sawi lang duh a. Withdrawal chu a na teh, a na dawn teh meuh mai kan hriat thiam pui lo. A na ang, a hrehawm ang. Amaherawh chu withdrawals kan han tih te hei home ah te, center ah te, damdawiin ah te an han awm a, an awm thei lutuk a ni. Ruihhlo tel lo khan an awm a, an suffer te pawh reh, withdrawals te pawh kar hnih chhung, kar hnih atanga kar eng nge ni 20 chhung vel chuanin a reh chho ve mai. Amaherawh chu kha kha ruihhlo ngheina a ni em? A ni miah chuang lo a ni. Nunphungin a hma a sawn tel loh chuan mawhphurhna pawimawh an neih chhunzawm loh chuan a ngaiah bawk an let leh a ni. Ruihhlo avanga harsatna tawk tena an tih leh chhan ber chu psychological relapse, psychological withdrawals hi a ni. Rilru suffer kan tih hi rilruah suffer dawn tlat nia inhriatna Chak leh tlat emaw, na dawn tlat, khawsik leh dawn tlat nia inhriatna hi an hneh thei loh ber a ni. Chuvang chuan chumi hneh thei tur chuanin i ngaihtuahna lo seng ta ila, engtin nge kan puih thei ang? An rilru a ni tawh a ni, an ngam lo a kha. Chumi tur chuanin puih theih dan kawng kan zawn a ngai. A tawpah chuan addiction ah a lut ta a. Addiction kan tih chuan a that loh zia, taksa a pawi a thlen nasat zia, a harsat zia hre reng chunga ti lui tlat kha a ni tawh ta a ni. Hun bi neiin a ti tawh lo a, hun bi nei a neih leh ti a neih loh leh tikhan tih tur a zawng khang ang khawvelah khanin a awm tawh a. Drugs in a control tawh, ruihhlo in a control tawh a, zu in a control tawh a, a ngawl vei kan tih kha a ni tawh a ni. Chuvang chuan hemi stage ah hi chuanin enkawl an har tawh em em mai a, an relapse zin poh leh entir nan Ih, kan thiante, kan chhungte pawh an lo awm mai thei a, hei home ah te center ah te kan indah thin a, ah camping te pawh kohhranin a siam a, a tha lutuk a ni. Nu leh pa te zan eh zan hnih khat tal tui taka mut ve ka chak tawh an han ti te hi chu an khawngaih thlak thin a ni. Kha ang kha a nih avang khanin home ah te kan han dah a, center ah te an han awm a, chu chu an thatna tur ber a ni em? A ni chuang lo a ni. Addiction, hetah addiction stage a an awm tawh chuanin a serious tawh lutuk a, khangah khanin enkawlna an dawn danah pawh hianin eng nge helaia dah ringawt kha a ni tawh lo a, chuta rawn pawimawh tak chu after care helaiah kohhran a awm a, yma in programme mumal tak te kan nei thin a, khawtlangah hian engtiangin nge kan lo pawm, kohhranah hian eng angin nge mawhphurhna kan lo pek theih, khang khanin an nun kaihruai chho tur khanin hun rei tak duh ni mahsela lo pawh Lo hip hrim hrim a kha thalai tena kan tih theih chu ni ta a ni. Chuvang chuanin he addiction hi chu a serious lutuk a, a hma kan sawi tak ang khanin a then chuanin dam thei tawh lo, thlan thlenga kan luhpui tur tih te a sawi te pawh an awm. Amaherawh chu Zainah hian chanchin tha avang chuan a dam thei a ni, a dam mek te pawh kan hmu a, enkawl thei a ni a, chu chu a an enkawlna an dawn kawngah chuan Kristian thalai pawl te hian tih tur leh mawhphurhna tam tak kan nei a ni. A tawp nan he Bible chang hian kan khar duh a. Marka bung hnih chang khat atanga chang nga a ni a. Character study ang deuhin a tawp kan rawn khar anga he lemah hianin mi pali pawimawh deuh deuh mai an awm a. Chu mi pali te chu a hmasa berah chuan Lalisua a ni. Lalisuan rawng a bawl a, inchhungah a awm a. Damlo te ti dam a. Mipui khan an zi luai luai a tikhanin Lal Isua tihdam rawngbawlna leh a rawngbawlna kha an chhim thin a ni. Tunge awm leh kan tih chuan a pahnihnaah chuan zeng a awm a ni. Zeng, engvanga zeng nge kan hre lo, Bible in a sawi lo a, zainah chuanin a zu in nasat avanga zeng han ti ta ila, zu ngawl vei emaw khawlaia let der number four a ni emaw kha harsatna tawk kha khawlaiah a let A dawt lehah chuan mi pali an awm a ni. Heng mi pali te hi. Chung mi pali te chuan eng nge an tih? Chung mi pali te chuan chu zeng chu, chu zungawl vei chu, chu addict kan han tih mai te tawngmawi lo ni lo sela. Chu chu an zawn a nih chu. An zawn a, Lal Isua hnenah hruai an tum a ni. Chuanin a palinaah chuan thil pakhat rawn lang leh awm. Chu chu enge kan tih chuan. Helaiah hian hei an kawngka luhna daltu mipui an awm a ni. An kawngka luhna daltu mipui an awm a ni. Chung mite chu tute nge ni thei ta ang le? Lal Isua duh ve tho an ni. Lal Isua hmuh tuma kal khawm ve tho an ni. Amaherawhchu, helai harsatna tawk kha an lo dal tlat. Chu chu kan lo nih palh hlo a nih chuanin a pawi viau thei a ni. Lal Isua hmuh kan tumna lamah hian midang kan lo dal em? An rawn tel ve theihna tur atan hian keimahni hi kan lo inhawng lo em? Kawng kan lo kian lo em? Tih kha mahni lo inzawt ta ila. Chuanin chu mi pali te chu kha kawng block karah pawh khanin an beidawng duh lova, inchungah lawn chhovin inchung an rek kua a, Lal Isua zawnah kha dam lo kha an zuk thlak a ni. Chu chu KTP tena kan tih tur a ni. Dam lo zawn ngai an awm. Harsatna tawk an awm, khawlaiah an let, an beidawng a ni. Chungte chu zawna harsa chung chung pawha Lal Isua hma a hruai thleng tur hi nang leh kei hi kan ni. Chutiang a rawn kan bawl theihna tur chuanin Zainah hian kan rilru kan ngaihtuahna te seng thar ila, a palina a mipui lo daltu kan nih erawh chuanin kan kan insiam that te pawh a ngai viau awm e. Tichuanin heng harsatna tawk te hian puih an mamawh a, puih an ngai a, chutah chuan engtin nge kan puih thei ang? Harsatna nei an ni a, puitu ngaithlatu an mamawh a ni. Testimony atang khan kan mitthla theiin ka ring. A dawt lehah chuan mi beidawng beidawng thin an ni a, kan beidawn san a thiang lo a ni. A beidawn thlak ve thin, a enkawltu atang te, a chenpui atang te, Amaherawh chu mi beidawng an ni a, mahni nunna hial pawh zuah a zah zo lo a, nunna lak mai pawh pawi ti lo tam tak an awm thin. Chungte chhan chhuak tur chuanin kan beidawn san ve hi a thiang lo a ni. A dawt lehah chuan ruihhloin hmun awl zau tak a hnutchhiah tawh hi kan hnawh khah pui an ngai a ni. Mi khawhar an ni a, an harsatna te sawi chhuah te an duh thin a, chumi ah chuanin keini hi kan awm dawn em? Nge nia thil dang tih tur kan ngah lutuk. Ruihhlo do kan tia photo booth nalh deuh deuh a thlalak ringawt hian mi kan duh tawk mai ang. A dawt leh ah chuan tluk chang nei thin an ni a, kai tho tura kan awm a pawimawh a ni. Tluk chang nei thin an ni. Heng hi kan hriat loh chuanin keimahni bawk kan na leh ang. Tluk chang nei thin a ni. Amaherawh chu a dawt leh ah a rawn turn up leh em, a rawn lang leh em, hma a rawn sawn em, A dawt a tawp berah chuanin an mamawh ber Lal Isua hnen hruai thleng turin taksa, rilru leh thlarau lamah kan inbuatsaih a pawimawh a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. Ruihhlo do kan tia Central KTP atangin Street Ministry te kan tia kan han feh chhuak a, tam tak chuan kan hlawkpui thin khawp mai. Amaherawhchu a ngaihna hre thlawt lo rawngbawltu ka nih chuan Va be hlau tlat, va za enge an bula va kal va zak tlat rawngbawltu ka nih chuan Lal Isua hnenah enge ka sawi ang? An thlarau hruai thleng tur hian Pathian Lal Isua hianin i thlarau bo pakhat tal hruai thleng tur hianin amah a rawngbawlpui a a rawn a rawngbawltute hi min duh a ni. Chuvang chuanin engtin nge kan inbuatsaih ang? Counselling ka thiam lo a ni maithei, ka zir ve lo a ni maithei. Amaherawhchu tih tur va text te engtin emaw kawnga an rawn kal lo biak te tih tur chu kan hre vek ang, ka sawi sawi thui vak pawh a ngaih ka ring lo. Heng harsatna tawk te hian an mamawh ber chu Lal Isua a ni. Chumi neitu chu ka nih phawt a ngai a ni. Keimah lam ka inbuatsaih hmasak a ngai. Pui thei tur hian Samari mi tha ang khan Samari mi tha ina hliam a buaipui theihna chhan chu puih theih nan hriak te a nei a, amah kha lo inbuatsaih hmasa alawm. Chuvang chuan rawngbawltu ka ni ka intih chuan heng harsatna tawk te puia, tanpuia Lal Isua hnen hruai thleng tur hian kan inbuatsaih a ngai ni. Harsat erawh a harsa thin khawp mai, Pathian thu hriat kawngah te, sawi kawngah te pawh hian tan kan lak leh zual a ngai a ngai khawp mai. Ruihhlo kan do kan tih chuan sual hi A tir bera ka sawi tak ang khanin kan in veng ngaih tha taka kan inkuangkuah san chuanin engtik nia maw chuan min la hneh ngei ang. Chuti ni loa kan keimahnin a kan do let ve a, kan hneh hi a ngai a ni. Chutiang tur chuanin tan kan lak chhoh zel a. Mathaia bung 24 chang 40 ah chuan heng ka unau te ber te zinga mi pakhat chunga in tih chu ka. ka chunga ti in ni tiin a la chhang ang. Mi pakhat tal Lal Isua hnen kan hruai thlen theih nan Zaina kan thusawi te, kan hun hman te, kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se.